93 na Lal Immanuela ram zauh tur leh a hming ṭana do ve tur hian mifing leh remhria ten an daih zo lo kan kawvah Lalpan a nghat ta. Kan zavai takin Pathian fakna ni lo sa ang. A hming ṭana do ve Malsawmna ti mek te tu Lalpa Pathian tukin thianghlimna a Jehovah Pathian hei thil pek chi hrang hrang rawh chi hrang hrang i mahchah mihring ta a, heng thil pek te hi i hnenah ka rawn hlan e. Lalpa tangkai taka i ram zahna atana heng thil pek te hi hman a nih theihna turin Lalpa nangin malsawmna in rawn ti khat ang che. Tin, tukinah hian Tun hapta ro leh tura hun neitu, chanvo neitu tur te zawng zawng i kutah a rawn lan e. Lalpa, a ti tur te a hun takah tha taka ti thei turin tanpui la, thlarau thianghlim tanpuina nena an tih tur te, an rawngbawlna te an hlen chhuah theihna turin an zavaiin Lalpa Pathian hrisel tha te pein mal lo sawmin lo hruai zel turin i fapa kan Lalpa Isua Krista hmingin heng hi kan pui ve. Amen. Bible Society lam atangin an tih tur te ti turin kan sawm ang a, chumi zawh chuanin ka rawn ding lo vang a, LOM Secretary kha Secretary report pe turin a lo ding chhunzawm dawn nia. Pi Zaichhawnpui kha lo kal se la. Hei BSI Magazine a awm a, English a nia chhiar duh tan a chhiar theih dawn a, tunah hian bu sawm vel a awm a, chu chu kan lo hriat atan. Hei kut ngeia Bible ziak chhuak Ngaihhlutna certificate kan han sem dawn a ni a. Kut ngeia Bible ziah chhuah hi tui a ngai em em a, inpekna a ngai a, duhna tak tak a ngai bawk a. An duhna leh an tumna ringawt pawh hi ngaihhlut awm a ni. Chungte chu Pu Ti Lalchhuanliana, Pi Lalsangzuali, Pu Lalrinzuala Varte, Pi Zomawi te an ni. Chuan aw BSI Headquarters Bangalore ina an rawn ziah an rawn siam vek a nia. A bu kawng pawn lamah hian Tian hming mawi takin an chhu bawk a ni. Aw Pu Ti Lalchhuanliana. Pu Lalrinzuala Varte. YPSM. Pi Lalsangzuali. Pi Zomawi. Certificate-a an thuziak pawh hi mawi leh ril tak mai ni. A bak chu ka sawi thiam lo. Aw, kha zawng kha a ni e. Lohna vanga inkhawm thei tawh lo te an hmel kan hmu a, kan lawm hle a ni tih kha kan sawi hrim hrim a ni e. Heti zingah Elohim Sunday kum tir atanga Council te leh Court tena kan lo nghahhlel leh kan lo inbuatsaihna dam taka Lalpan min hruai thlen avangin Pathian hnenah lo awm thu awm rawh se. Vawiin ni hian report tur tam tak chu a awm a, ngaihawh chu thil report reng reng hi a ngaithla tu tan ninawmna te tam tak a awm thin avangin tih a tlangpui zawr zawr leh pawimawh zual nia ka hriat te tih ka han report chauh dawn a. Chutih rual chuan kan territory hotute, hruaitute atangin circular circular an rawn chhuah a, chhiar chhuah vek tur an tih amaherawh chu a tam em em mai chhiar chhuah sen a ni lo a. Sio nuin tawi fel takin a pawimawh zual rawn lawr khawmin tiang khan a rawn ti a, lo awm hleng ka hria a. Keini ah chuan keini chal tlang pawr anga kan hmalakna te tlangpui zawr zawr ka han report anga January to July chhunga kan rawngbawlna te leh tun thla August return te la siam chiah lo mai ila tlem zawng te kan sawi tel bawk anga. Chumi hma chuan nichina i kan tanna hla kan sak tak, kan tin lo leh fel lohna haidera khawngaih rawngbawl a min thlangtu, chatuan thleng fak leh tawnmawi zel hi kan kawngah Lalpan a nghat ta tih ka vawi ah hian keini Chaltlang Kawra LOM member te an ni vek a kan vawi a pawimawh hle in ka hria a, i ka rilru a awm reng a khalai te siau nula rawn thlang ta hlauh mai lo awm hle in ka hria. Tichuan kum 2026 Elohim Sunday Report January to July kan income hi thla din hlip atangin cheng 21,600 aw nuai hnih 10,000 230 a ni a. Meeting collection ah hian 33,370 tichuan kum hlui 2025 a kan luhpui kha 5 sang li 220 a ni. Tichuan, kan income zawng zawng hi nuai hnih 7 sang 3 7 a ni a. Kan expenditure ah hian a neuh neuh a zawng zawng a figure angin sawi lo ta ila, damlo ah hian mi damlo leh mi khawsak harsa leh member damlo te a vaiin mi 50 57 hnenah luan chhuahna neih a ni a. Damlo leh khawsak harsa te hnenah hian mi pakhat hnenah 30 zel sem a ni. Tin, member damlo te erawh hi chu cheng 10,000 diat diatin kumin atangin intlawh ve khat rel a ni a. Tiang chuan mi 16 hnenah kumin intlawh chhuak ve a, chu chu damdawiin a awm te chiah kan tlawh thei a ni. Tin, tah chuan bial budget te a awm a, DHQ budget te a awm a, tin kan vah velna atana damlo kan tanpuina ah, kan luan chhuahna ah taxi manna te, tin stationery te kan nei ve bawk a. Chutiang atan te leh vanduai thlak takin thla hmasa July ni li khan kan rawngbawlpui kan LON member Pi Lalremzari, Home League Visiting Surgeon chuan ropui ramah min lo kalsan ta a. Amah a ruang chungah pangpar dahna te, amah ralna chungte hnenah te neiin kan hun kan han hmang bawk a. Tichuan kan expenditure kan hman ral zawng zawng hi nuai khat 7 sang ruk 350 chu kan hman ral a ni a, July, January to July ah. Tichuan, tun August thla kha a la report thei lo ka tih kha. Amaherawh chu a ri ruang kan hman ral na tlangpuiah hian cheng 4 7, 4 5 kha Elohim Sunday pual tun thla atana kan dah a ni a, amaherawh chu kan exit ta hret a. Cheng 4 7 kan hmang ta a ni tih kha kan sawi duh a, a bak a neuh neuh erawh chu return a la ni lo a, a tum tangin a report thei lo a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, ih. Bial report chu a ni chiah lo nain tun kar chhungah khan kan Chaltlang Sio bial ten mi 29 Saitual hlimna in Girls Home-ah luan chhuahna kan in nei a. Tiang hian kan han kal chhuah hian a kal chhuak te kan ni em em mai thin a, nuam kan ti a, naupang i tam zawk sikul te an lo kal vangin kan hmu chiah lo ngaiin an rawngbawlna chanchin te khilai champui ngai naupang enkawl lai i awm dan te i report an superintendent atangin kan ngaithla bawk a, hlimthlak hle in a hlawk thlak hle in a kal te pawhin kan hria a, a ropui tak zet zet a. Tichuan chutia han chhuah takah chuan inthurualin enge a luiah aw Changdilah Changdilah te kan zuk kal vel a, nuam kan ti em em a tichuan dam takin tlai dara leh a chanve dar ruk tum bawr velah khan kan lo thleng leh ta a, kan hlim em em a ni tih kha kan sawi duh a, tah chuan cheng sing niin ih tanpuina kan pe ve bawk a ni tih kha kan sawi duh a, tin nimin khan Laipui tlang leh State Guest House inkar main road ah hna tlangpui bialin kan nei leh a, tah pawh chuan mi 20 chuang zet thawk chhuak lehin a hlim tak maiin hun kan hmang a ni tih te kha kan report duh pah bawk a. Tichuan kan rawngbawlna te ih Lalpan mal min sawm sak a, a bik takin ṭal tlang kawrah hian mipa te, hmeichhia te, kohhran hrang atang tein he Mitleu League of Mercy member ah hian inpe tam tak kan awm a, tunah hian member za chuang fe kan ni ve ta a, chung atang chuan a tlang chuanin iphi 90 te, 70 te rawn lut a, lut lo engemaw zat awm mahse ih a hlawm a rawn pe te pawh an rawn awm ve leh thin a, chung te vang chuan kan member Te thahnem ngaihna avangin Chaltlang Corps LOM te hian rawngbawlna tam tak kan luan chhuah theih phah a. Thlatin hian mi panga a luan chhuah tur angin Council chuan kum tirah kan rel na chungin mamawhtute sanna te, mi beiseina te tam tak Zokhaw lam atang te a rawn awm thin avangin mi sawm te sawm chuang chuang tanpuina te Sen chhuah a ni thin a, panga hi chu kan nei lo tlangpui a ni, panga ai tam hi chu a ni thla hlim deuh thaw mai a. Tun thla ah pawh hian mimal ah luang chhuak lovin home ah te leh rawngbawltu te ah emaw luang chhuak ila tih a kan rel ni mahsela mamawhtu nasa tak kohna kan dawn avangin mimal pali ah kan luang chhuak tel bawk a ni tih te kha kan sawi duh a. Chuvangin Winnie ah hian a tawi tlem ber kan sawi te kha a ni a, ih ni dangah te League of Mercy chanchin leh a chhuahna chanchin tam tak kan hre tawh a. Winnie hian kan sawi duh hnuhnung ber atanah chuan tumah thei bik awm lo ni. Kum 14 chun chung lam mipa pawh hmeichhia pawh he member ah hian a tel theih a ni. He rawngbawlna Lalpan kan ko ah hmaah hian i rawn inpe teh u, a la ni lo zawng zawng te kha rawn inpe leh teh u tiin sawmna i Lalpa Isua Krista hming hian sawm duh a ni e ka lo le. Khang kan rawngbawlna Secretary in an chhiar chhuak a, report te an pe a. Khanga kan bawl theihna chhan chu Pathian a ni a, tin chu bakah chuan Chaltlang Kawra LOM member zawng zawng te chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a, in thil pek te avangin midangin malsawmna an lo chang thin a ni. Tunah chuanin MF Zaipawl ropui kan sawm ang a, ih an inring em aw, an inrin chuan kan koh nghal mai dawn nia. reng mai a, han tla chawp deuh a han hrilh pawh an thiam em em a, an chungah lawm chu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tunah chuanin Pathian thuchah mi hrilhtu tur i lo sawm tawh ang. Zah ropui tak kan ngaithla a, kan inkhawm kan lo vang dawn tawng a, kan inkhawm a ban hla tur Pathian kan fakho nana kan thlan duh chu hla number 31 na nangni chhandam fate tho lu hruaitu Krista bel te chu tih kha a ni a, chumi hma chuan inkhawm report hi kan pe ang a, veini a inkhawm zawng zawng hi mi 79 kan nia. Collection hi cheng 160 a ni a, Pathian ram ip panga a lo lut a, LOM ip 12, Men's Fellowship ip panga a lo lut a ni. YP inkhawm report, inkhawm zat 17 nia nu nau chuai 12 nian vaiin 29, Collection hi 5760 a ni. Tunah chuan kan za dingin Pathian kan fak ho anga nangni chhandam fate tho chu tih hmang khan Pathian lo fak ang. Tawngtai rual ang kan Pa. Min sak rawh se, ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana telin lengin ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che, kan chunga thil tisualtute kan ngai ang angin nang pawhin kan thil tihsual ngai ang ang che, sual tur hrenah min hruai lut suh ang che, misual lakah chuan min chhan dam zawk ang che, ram te.